Subscriber le viewer te kanin chibay khat na hle mai. In zawa in amasayin chibay vek ule. Tun rumchu Barcode Hotel may chepa khat thia muani dan le. Chu tha vanga mipalila in an nunna an chan pha hial dan te. Eng thil nge thleng zel I hecha kem. Ilo ngai thado nang uo. He chan chin hi sab ronga zia mizo ronga ka zia chon ani e. Barcode Hotel Room number 102. Richard hi sumdong mi ni in sumlama nga na chuan boilem lo mi ania. Ma se zua he mem thung. Zua ruide ulek la in a vek zela poisak nei le tlom ti vela chu thit lukin angai. Tloma du lo hrim hrima tloma ya ti in a poisa chu a phormai zok thin ani. Nikhat chu kar khal chuakin azin chuaka. Akal ngai lo naram khopui lampanin atan chuaka. Ninhi le zan ni lai mai atan nu chuan. A motor chu chiang lo ruai chuan a hria a. A motor chian lo na chu khoi lai bernge ti ero a theisi lo. Ding detin a motor chu a han en kuala. Ma se a chian lo na lai tur om reng a hriat tak lo va chuan. Tlan le in rei lo va a motor chu atlan chak thei lo tul maya. A to ba pei chuan a motor chu kong sira side tha in diesel te a han en chianga. Rina in ala tam viau boxi. A motor chu tinun le atum chuan anung theita reng lo. Ava makve ti ba chuan a motor chu asoi noka. Phone chu phor chuakin a omna atanga khonhai ber chu Google me ba chuan a ena. Khonhai ber po kilometer riat vel laia la ala ni. Chu khobul loka chuan hotel pakhat Barcode Hotel ti chu a mufu ta hlau mai. Motor veiva ka om takin ti in kong lai taka dingin azuken chu a in mola a kai viau to mai. Darkar ni lai ak na nupoa motor veiva ka reng a om tak lova chuan chu hotel lampana kia kalmai chu aril ruk ta zoka. Khua dura khopuila chu ari thum dur mai boka ruasurma hotel khenman tum chuan painok ba chuan akal zela mani chawe tilo chuan azu arui wang ni mo asai rat boka zuria painok kal ani bok nen chu hotel a thlen meu chuan ni atladon tamai ro insurtir du lo hle ma se a hu ta vek tho ani Lavak lo atang chuan chu hotel chu a mu thei tua ara atang chuan chu hotel chu anom mel khop mai ma se chu hotel tual le a chevela ero tuma hutur anom lo ero chu mak ativiau thung zu aruya wanga mitvai mai maya a in nga ya khua thim tan tua chu hotel kong kharbula adin lai chuan in chung lam atang chuan kepen ker chu a hria a atha po alo buang viau mai putar lam deuh to hi a hmua chu putar chuan eng thil nge ni ta tu nang klai thim do na ti in alo zota richa ta chuan kapu heta tanga kilometer riat do na hla son ka motor a chia a khua nai vaksi lova heta hotel a ti hria in konga ria mai chu tha ka telova he hotel a hian zan khat chu riak mai la ti in kalopan ani hi ati a putar chuan tlangwal ava poi ve o thil pakhat ka hrilang che o he hotel hi kumni liam ta atang khan khar ani toa tuma riakam phal to lo ati chuan richa ta chuan kapu zan khat chau miria tir mai ro hotel riaman po iput za ta piang ka peang che zui duem ti in azu chu a phor boka putar chuan tlangwal chutiang lam ani lo he hotel zau tak room tam tak thim rui maya hian mani chawa ria chu a fulovang I khua har don em mai zana trampui tu te imamo anga I boi palang tiin a hrila richa ta chuan rialui chu adil tat maya poisa te chu phora pe ka tumpo in putar chuan la du lovin ria rem lo thu bok chu a soilia putar chuan ariak liang ti hlavin thu chiang jok chu ti hian a hrila zan khat chu he hotel a hian room number 102 a son mei chepa khat a ino khluma chu tha chu a rang na sa hle maya he hotel lo pana lo jol thin te po in chorna chi ani lo zia te social media an the dara
Chumi nu chuan nu parek hi an lo chol lia. An nu in chu tha awang chuan a thi pha hial ani. An nu lia po chung ko pakhatin an fa an chan pha thu a hril lia. Chumi nu chuan he hotel hi lua le to lo turin kan ti a. A chung a hian thil tha tam tak lak chua lo ala nuala fangin chuna hian ko thina. Ma se tlai thim do na ka hole mai thin a ti a. Ma se chu thu a hriat nu po chuan richada chuan a lulul chuain chu tiang te chu ka hlau hei nem min riatir mai ro kha poisa ti in pek lui atum lia. Putar chuan ladu bik lo chuan ti hian a hril lia. Tlangval thil en kim ka hril do chia heta riak lo hian he building hnunga son ka oma ka hena lo riak zok mai ro. Tin nakdu ka i motor siam tur po in mechanic po ka lo benga lang ati lia. Ma se richada chuan kapu ti boi chaka du lo. Heta hotel lian le nuam tak a ranga han ti boi ker chaka du lo ti in azuken chu alempa boka. Putar chuan tlangval I thu ani e. Ma se room number 102 so chu tai reng suang che. Tin har satna ine ani chuan e building sirlama hian kong te tak te a anga chu kong chu ranzola. Kom na ilo humayang milo aw meidon niya ati a. Ei heta hian room zong chabi a idu na ber room chabi khalala tui takin imudon niya kong kharbok khardon lawa niya ti in akal sanzuya. Richada poin engma ngai tualem lo chuan step chu azo chopa. Chabi ala lo ti chu hrechuakin alet le a. Room number somkua pariat na chabi chu ala a. Chole halin room a chuan aluta. Room po a felfain rinain alo thiang lima. Rim chia le nokpo a lo. Putar khan kum ni lai mai lua to lo ni in asoi sia. Ma se room nok le rim chia po si lo. Room na chu a felfain a thiang lim si. He hotela thlen hi engwanga phal lo nge aniang le ti in putarin a thil hril te chu a oi lo tul mai ani. Kuma puan tho ho la chu siam zo hlimang mayin a in kep traffic box hi tipa chuan bathroom a chuan intifain azu bok chu pharin a in lemol mula a kai viau to khuma chuan muzalin azai pa boka karlova muhilin tuitaka amuthil lai chuan koridora nau pangtlan ri chuan lo ti harin tu chunge ni asan lai ya nau pang le ngal anu le pa den anwangai saklo ve ti in pona chua vazil deuh hlek chu tumin a tho chuaka kong khar chu hongin tunge a han tia a hoi kuala ma se nau pang reng a husi lo avamak ve a beng chen hle sia tuna abole dei si ti in kong khar chu khar le in amule ta maya minute som tu vela chuan pol lamatang chuan me chezai ri ra trat chu a hele a sakla chu a hlangai nat tak ani bok nen thuchuakin angai thachianga chu zairi chuan a thinlung a hne ni ngei tur ani zairi a hriat na lampan tur chuan pon lama chuan a chuaka adira zairi a hriat na kha nai viawin a hria a ma se alo ni lo mutumin apan hai sela stepa chuan chhozelin azui sela chumi floor room top na ber atanga zairi chu ran chuaka ni ti chu a hra theita ding te tin angai thachianga chumi room kong khar chu zoin alo in hong data kong khar phen atang chuan meiche pakhat lo dak chuak hi a hmuwa chuta room kong khar chung a han en chu room number 102 ti intar a hmu rual chuan a tira putarin a thuril chu a hre chuak thut maya meiche chu a han en le chuan a tira a hmu mi a ang talo hle mai asam a thurin a maila chu a duk chur to mai ani chuta meiche chu nui rekar karin a in siam chet khum ta fak maya chu tha chuan aron panani ti chu hria in rang tak chuan atlan pheya stepa chuan tlan thain aruma polut ngam talo chuan atlan tlanga a hrauli duk chuan bathroom pakhat muin chuta chuan rang tak chuan atlan luta chu tha chuan ranzui zelin a omna bathroom bula chuan thom po chu a re a
Richard a po thoringam lo chuan a thu khiau mai. Chutia ngoi renga a thut lai chuan bathroom kong khar chu vaile khata aloin hong tat khuai mai. Hlau le dukin arak ta chiama chu building chung chu Richard a auri chuan a thang khok rum mai ani. Thile thi dam le dam ti in rang taka tlan chuakin kongka pui omna lampan chuan atlana. Putarin ain omna ashian na lampana atan lai chuan putar nen chuan anva in toka. Kapu mintram biro ti in aawa. Putar nen chuan ain lampan chuan rang takin antlan peile ngala. In chunga chuan ludin putar chuan Richard chu thom nei lo turin ashila. Ani po ngoi reng chuan a oma nagin dewa Richard chuan kapu engtin ye ka chanchin ishiat thaya mitran pui turin ilokal thei ni atia. Putar chuan mechathi tua tangin akha tokin atlahi atak thom ka shachina. Amai ro chu nupa he hotela anri nuwa tang khan chap to lovin anui da zok ani. Anui ri ka fiata piangin he building a hian thina athengsia thin. Zanina po hian kanchunga engine thengdon ti engma ka soi theilo. Chutia thilan soi lai chuan pona chuan chu tha chu thinrim ti hriat tak chuan arak vak maya thu soi nei ni om takin aphun bul bok. Putar chuan mecha tha chu a thinrim ti chu a hrachiang hle maya tin Richard hi tha atum nge yani ti po a hrathei. Putar chuan Richard chu tlangwal hei na tang hian tlan chuak la I motor omna lampanin in saseng meiro chuti lo chu thi na thlangin ka to pha don ani khongain he in hi chuasan meiro atia. Richard chuan kapu nie harsat na ito ai chuan ka tlan chuak mai ange ti in ruasur nuaya chuan atan chuaka a motor omna lampan chuan tlan zelin building atanga thui fe chu atlan mana kol phe e nga chuan konglaya meichia lo thoreng a hmu chuan ading teta thange Mihring niang tia in ngai tua lai chuan kol phe eng hnuaya bok chuan chu tha chuan alam alo pan ti a hmu chuan putar in lampanin atlan let le a ma se putar in chu kongkhar in hongsa in a hmua Richard chuan kapu ti in a han awfa putar po chuan alo chhon vata o a hriat na lam chu building ani ta ka chuan rang takin building chunga chuan tlan lutin kapu ti in a han aw le a putar o chu in chung lama chuan a hetatlat mai putar o a hriat na lampan chuan chho chung lampan chuan a chho vata a topa room number 102 atangin putar o chu lo chuak ni in a hreta kapu ngatinge kharuma khani om a hewom itisi tia han aule chuan mecha tha chu lo lang thutin Richard hlau le tuk chu a hnung lama abek thuta a ke chu in chui sual zuin corridor atang chuan atata ani chong hnuai zawk chuat laia chuan tla thum dotin alu chuan chuat lai chu dengin athisen aluang zoi soya ni khor helovin awma athizuita ani Putar chuan Richard building out thom kha lo hria in ka chan thei takin ti in kongka puya tang chuan a han awfa Richard o nge a hriat le chuan chu o a hriat na lampan chuan a chowa a topa chu tlangwal o chu room number 102 atanga lo chuak ani ti a hria ma se chan nge tumin chu room lampan chuan a phei zela room a then chuan o hriat nge ya kha tlangwal o ni lovin mecha thang ye ani ti chu a hreta ti ngai na helovin rang takin atlan let le a ma se atumang chuan atlan thei ta hau lo chu tha chu tum danga a hran dan nen a in ang lo e ma wang chuan putar poin a hlau hle ani ai ngai to viau na chungin tlangwal chu angai to lo thei si lo a han aw le thina chuta room number 102 boka chuan o a khele a chan chuange tumin apan vele tangata room number 102 a thlen chuan kongkhar chu in hongin tlangwal hlawa room rin om tak chu a hria ruma chuan lutin alu rual chuan kongkhar po in khar ngalin thompo reilova are zui ta mak ani Atuka chuan putarin motor siam tura mechanic abiak te chu lokalin
Kong khar chu alo in hong sa ma se putar an hmu tak lova chuan hotel lampanin an kal lea kong ka pui in hong an hmu chuan a chunga omanga in an valuta chong ni na an kal chho chu an rin lo devin thil an hmuta chu thil chu engdang ma ni lovin richa ta luke eveka chuat laya thisen chuak zu ya an hmu chu an phuchiang khop mai rang taka police call ngalin police lo thlen hnu chuan arwang chu an la putar po aum lo ti an riat chuan chu building chhung chu an zong kwal lea a dopa room number 102 chunga chuan key in an han hmu bok ani Richard thi chan pakhat chu a poisa in chuan pui lutuk le azu ina wanga he thi na hi tok ani a I hausat awang le I poisa nei awang khan chapo lo la zui na wangin kan hmalam huna harsat na thi na min thlen the ani ti hriain kan nun ifim khur thewang u atop ta